Chibai ve kule in lodam thaem voin chu no panglom lam kan ron siam dona kan thil siam tur hi piñata mizawin holpop kan tiang kha ni a no pang birthday han siam sakatan ti hana thave hle a moi taka siam theile no pang ti hlim tu te ani ve wang hian kan siam dan hote hi kan ron share don chewani Amasaber tan chuan he cardboard TV boma hian kan thil siam turlem kan duang takin kan ziak masa a helem zianan hian puan thui te nan kor kat tur thaina nan manchin hi kan manga hei hi nore zungzung ol samwang hian a thahle ni atopa landan tur ni wang hian uluk taka kan lem zia tur zia ngal hi poimo hle a kan duang taka kan zia hnuwa chem siam tak mangin kan kat thla a kan zia kuluk boka amoi don viau chuan kan sia ni kan kat thak ta kang cha cha hian aking tur hi kan siam le don ni tihan asir ti pumna tur hi kan kata hei hi mananom jok nan kan rol zoi deu dona ti hian glue mangin uluk le fel fai theng ber turin kan wa kwal don ni abeng zon hi chep nyarin ka wang che che hian nin lo wa ve don ya wa pum hnuah hian na nge zual nan solid tape mangin ka char kwala rei tak ka da thadon wang hianin ke chuan ti hian uruk takin kan char non lekhera in rei tak da thatte in tum lem lo ni chuan hetia solid tape man non kher hi ngai shan lo ani hian asir lam ka wa kwal hnuwa alai taka hian na nge zual nan ado nge na tur ka da le don ani sweet kan da na tur bik hi ko ni in ka siam dona hetia sweet omna tur bik siam hian sweet hi chuak thadu bik hle a ati hian na sweet omna tur bik hi kan siam shanga ko ni hian ka siam dona achan chu pakhat ringu thi chu ahlim om tok don lawa ahlim om zual jok nan ka siam don ani ka duang taka chung ka khoi hnuwa ka char pumta glue le solid tape mangbokin ka char le ni ti hian ka duang tak chuan ka siam pum ta a kan siam pum hnuah hian kan duang takin kan chei moi le dona tuna kan siam tum unicorn ang lo po hi a siam vek thei thawani kan cheina le kan kut nualan moi zual jok nan le khavar kan bel chuak le vek don ani
ole tunlai kan movie na ber zo stream application hi kan mel sha tir zoi zoi ang chunga zo stream hi android mobile application ani a namdang movie chi shang shang mi zo tong ve kalelin sa en application ani android smart tv a po man thei ni in olsamte play store changa download mai tur ni e in lo hmangin in lo download ve cheu don ya Asam siam na tur le chei na tur paper hi ka duang lei tur ka hmu mai lo wang hian ti hian ka paper man dua hian ka color duang te noi chopin ka phwa chop kwal nok nok dona du thu sa mang che chu ni don lo ma se siam lo to pai chuan a zia ve tho tura ka ngai ni
ตัวลูกตุ๊กจูวังส่วนที่หันกันทีเดียวนกนกตัวโม